ka chanela min ti hlim em ka video te zinga mi ania basha hi e ti hian kan ching china thar thei mo ka tia kanu khanin kan no panla khan wana khanin a leikha rit pawng thur ti khanin basha kha tak em kha ka ngai tua chhuaka ipa kan khungila kan pon thur ang kha ani maya ka tia e athar theim ti kha kan test chinta ti khan balu le phwai kha cement bag chan ve khanin ka da ta ti chuanin basha kung kha a sir vel te hi ka vit pop ta ti chuan ka vit pop thli ati khanin ka rol lut zela ti khan a chung langin ar e kg khat vel kha ka da boka chu zong chu ka en kol na nia ti hianin a thar thei chuan a thadon ka tia ip khatin kan test china hei a na om hluah lai te kha ka video ma se ka lo delete pal hlau mai a hei a tir le a top aron lang deuh chau ta a basha chu a kung a lo ro a hna te lo ro zowa kan chau china a lo lang ke kuk mai a min ti hlim lu tuka keimah hianin kan nuya ka au chel chul ani tu ma an om ve lo chung khan min ti hlim lu tuka ka da lang du lo ni hi min ti hlim tak meu ni ti hianin a te deuh te pawh kha an awm ve tho a a vai hianin a kung hi sawm pathum ka vit luta mahse a then te chu an lo thi ve ta ti hian chawla a nuam em a balu kha ni maya a chin chi tak meu ni min ti hlim a oi ka chawla hianin ka hlim tak meu ni thil han ti china lo that hi chu a tha ani hei kum no pang zawk te pon ipa balu le phwai chaw pula da basha kung kha rol lu a sira te rol lu a chunga te rol lu kha ni maya no pang zawk te pon an thiam em a thlo ngai me si lo mo ti hianin ip khat chau hi ka lo tia ip linga te kha lo ti la chuan lo ching la chuan te ka ti ril ro ma ro chu test chin kan awang khan an ti vak ngal kha a phur om te chiam lawa tuna chuanin ip som ni po ti han chingila angam om zak ta ni hi ti hianin avai thari ke je khat le ti ania balu ip chan ve a khan basha tuinai tak ke ji khat chuang kha a thar the ani ip som ni vela ti khan kan hun tlar chuan basha kha ke som thum don lai kha thar thei don ni le tha te po ar ek te vok ek te po mo kha tiang te kha han pe deuh phei ila chuan an tak le zual mai thei ni maro chu ti hian ek lutuk ngai lo na thiang hlim ve a an lo tak khat ve thowa lom om deuh mai ni ti hian thlo ngai si lo mo rem chang in rel rem chang nei ve te mo in chung zol nei te mo huan rem tlema zong han nei tan chuanin basha kha Kawlbahra kha a thar thei em ani man a lei thei tho rual hian mani kut koi hi chu min ti hlim pi ke em ti hian po ka ching ngai me lo ka voi khat ti na nia ti hianin anuam ve to pani mai lo ti ve ro lo ching ve ro lf basha chin danin ka ching don lo ti ulamo an lian ve lu tuk a lian a ti chu mo ti hian kan sila kan chhum don ani
phur om khop mai vai tewin kan sila kan chhum bor bora alo minta thingpui tui tak nen la tingai lo reng reng tan po chin thiam lo tur om lo ni ti hian ma ni kut koi chu a hlu em a tui po a tui khop mai a phut al mai mo ama hi hrisel a mam pal mai a lo sam tam ve to khop ka vi mai ka chanila ka ron da to control zela iskot chin dan ka control enti so ra zel kha don ani ania ti hianin iskot bul nuam ni em o pum ni kha sir le sira ka da ta a chuan an lo chot tha em maya an ra thak lai kha ka lo ka video o atha ka la vi ka ni ma se ka lo delete pala ko wa tu khan te reu te ten sen treu mai mo te khanin ta rang kan ta bana khan ka tung to pati khan pal nei chuan pala po tun mai thei ani tian iskot kha a thar theya iskot chi nei phei chuan i ati a thar reng theiang ti hi i ka ring tlat ani fur po ni lawa ti hianin tui ka lei chop zela an ron ra an ra vel te kha a hmu nom te lul nen ka lo delete tel pal hlau mai thil dang pai tor mo ka tia poilo tok an par na sa iskot hring chi tui chi ang kha ania vo ina hian alo tha thei nge ni ti ka thil enge ni ka lo hriat te ka ron ti lang ani hi ei ti chuan alo rei deuh ta ka van ra te po alo om to lova hna te pon lo rova he lai hianin kutum tiat vel hi ala ra lan maya hi a top na ani mel to a par te po chon la om thowa a hna te hi an hlai hlup ania an han tha tak chu mo ti hianin alo parem ve ta poingot mai a ra ve em te munom te lul nen lo delete pala hei hi fangma zam na hluya sap thei ka phun le ta ni hi sap thei te hi a hna te hi baya tuya hei hi pot pakhata hian marcha ka phuna thalu to ka zar na sa sia ra na sa sia mo nilum ron ai ten kan lo ang che lo kan cha kan tia nu pathumin an lo ni ti hianin an lo an hon ve boka ti khanin mani kut koi hi mani naite a hianin alo thar chhuat the em a fresh chu marcha po a hang tui bi ka ei purun te po hi kar thum dana hian ka chinga englai pon chotania tel tur te thil siam tel tur sang te hi ka thar renga an duom em an chor ton mai ni hi lo ti ve ro aman la lu to konia